Mi thenkhat hi an lo taima ka ti dawn nge thil an lo chhui peih a, keini pawhin a kan chhui phak bak leh nge niang hei political reaction pawh kan neih hma thil te pawh a ni maithei a, tin youtube channel kan siam hma te pawh a ni maithei a thenkhat hi chu maw chung chu tun tum video hian in en teh ang. Member zawng tak Pu Zonin Tluanga Ralte ina zawhna card var Red tihsan tum nia hriat a ni a, hei hi changtu Minister hian a hriatpui em tih a kha hriatpui a, kan Deputy Speaker zawm tak Chairman na hnuaiah Committee din a ni a, Cabinet in chu chu lo en turin min ti a, rawtna Kan department atangin a lu avangin chu chu kan han zir ho va, NGO hrang hrang te nena sawi ho va ngaihtuah mek a ni a. A chhan chu card var hi hian hemi a rate cheng 27 dunin kan lei a, cheng sawmpangain kan pe chhuak leh a. Chu chu kan state sorkharin a kan sum lo hi tam lutuk a. Hei ai pawh hian ti tam ve deuh tawh ila tha lo man le tih a ni a, chuti mek lai chuan India ramah buhfai man a to ta em em mai a. FCI tena OMSS min pek thin cheng 24 a min pek thin pawh kha tunah hian cheng 34 in min offer tawh a ni. Economic price phei chu cheng 37 lai an rawn ti tawh nghe nghe a ni. Chutiang chu ni vangin buhfai man hi ngaihtuah chian a ngai a, state in sum leh pai harsatna tam tak kan tawh rual hian heng te pawhin kan ngaihtuahna a tel a tih kha kan chhan theih tawk ni se, committee ah chuan ka hriatpui e tih kha kan chhan a ni se. Tin, Pu C mla zawm tak Pu C Lalmuanpuia zawhna free ration ah hian state in Engzah nge tum ve tih kha state hianin thla khatah thla khatah buhfai phur man hi cheng nuai cheng nuai za leh sawm 97 singruk sa sangruk 312 a ni a, retailer margin atan nuai 17 leh Sing sarih sang ni 329 leh duli a ni a, a vai chuan nuai 214 sing sarih leh sang riat 641 leh duli hi thla tin sorkarin free ration ah hian kan chawi belh a ni. Awle kha kha social media lampang maw a bikin Facebook a ka hmuh chhuah a nia. Ih tiang hun lai hianin assembly session hi kan la ngaihven lo hlawm khawp mai a, a mit nawlpui ang zawng pawhin kei tiamin maw. Tunah hei ration man a sang an ti an tih lai hianin sorkar hmasa hun lai pawh khanin tihsan tumna te chu A lo awm a, tin a changtu Minister ngei pawhin a hriatpui thu te pawh kha kha a sawi hial a ni a. Khatiang te kha a ni a, hei kan ram politics inbeihna ah hianin thil mak tak tak hi thleng thin a, khang zingah khan tuna mi pawh hi thil mak zinga mi chu niin ka hria a. Mnf hi lo la sorkar ta se tuna zpm tih ang tho hi rawn ti engem aw te pawh tih theih hial a ni. Tichuan hei in en leh ta ila. Entirna, Tunah hian kum khatah hian kan tax kan lak khawm ringawt hi vaibel che sang aiin a tam a ni. Hei hi a let eng emaw te tihpun theih vek a ni. Chuvan chu chu ka tum a ni. A tam zau mai. Entirna, Tunah hian kum khatah hian kan tax kan lak khawm ringawt hi vaibel che sang aiin a tam a ni. Hei hi a let eng emaw te tihpun theih vek a ni. Awle tikhanin tax chungchang te pawh hi tihpun theih a ni an ti a ni a tax hi ah tunah pawh cess an la ta a ni cess kan tih hi chuanin hmana tur awm bik hmana tur ruahman sa ang kha a ni ta a ni petrol ah diesel ah chuti zat tih te pawh kha kan sawi fo thin kha maw hetiang te pawh kha mi tam tak hi chuanin kawngpui tha kan neih na a nih miau chuanin leh kan nei ta ngei a nih phei chuanin thil uiawmah khanin an ngai lem lo a ni aw tin khua leh tui tha nih dawn chuanin. Tax kan pek that te hi ngai ve a tin hei Mizoram phei chu kan la pachhia anih chu maw central chawm hlawm a awm kan ni a a nin takah phei chuanin tuna hemi kawngpui siam chungchang comment te hi a mawl mang tih deuh mai ka nei a mipui thawhkhawm a siam an ni a han ti thin tak nangin mipui thawhkhawm a thil tam tak lo kal tawh a ni a mipui thawhkhawm a tax te pawh ah chi hrang hrang lo lak tawh thin a ni a tuna kawngpui tha tak kan nei a a lawmawm han tih mai piah lamah khami mipui thawhkhawm hmanga tih a ni a, an tih kha thil mak tak a niin ka hria a, chhan chu mipuiin kan thawh khawm ang a, tin central budget atang te pawn a rawn kal ang a, khang kha dik taka hman a nih chuan kan ram hmasawnna tur thil a nih chuan mipuite hian kan hrethiam em em a ni. Ah political party te chuanin thenkhat te chuan hrethiam lo mah se Mipuite zawk hi kan fing tawh ang reng a, kan hrethiam tlang niin ka hria a. Pawi tur zawka chu a hmana tur dik tak ni lova tu emawni bank account ah te lo va pung leh thut ang chi ang kha ni ta seng chuanin le thil tha lo tak a ni ang a. Amaherawh chu hmana tur dik taka hman a nih chuanin thil uiawm a ni lem lo ve, thil tha lama hman a nih chuan aw tin Ih khami inbeihna kha mawl mang ka tina chhan pakhat leh dangah chu central atanga pawisa lo kal pawih dik tak chuan development fund te a ni a, development a nih chuan khua leh tui te tana ih eng nge niang hmasawnna tur thil zel kha a ni tho a ni mipui pawisa tho a nih chu ah hlawh te chu an nei alawm mla te ministers te hian ah chung bak chan an lo tum thin hianin ah thil hi a ti buai thlak a corruption ah min hruai lut thin a ni aw ih tax pawh la lo pawh a ni la central atanga pawisa lo kal hrim hrim mipui tana hman tur a ni tih hi chu kan hre chiang a, mipui pawisa siam tih vel mai mai ang hi bawl mawl tak a niin ka hria kei chuan aw. Tichuan la hei chak ai farm lar em em mai chungchang te pawh kha video hi an lo va hmu chhuak a ni, mi thenkhat hian maw han en leh chhin teh ang. Chiang nuai 57 min pe ni. Kan ram chak ai khawi kan tum a, ai fiar te, ai kam te khatiang chi kha khawi nur a ni a. Kan chak ai hmuh tur. Aw hei nuaih 57 man chakai farm an ti a in en teh ang. Pakhat mah awm lo va. Tiang chi kha khawi nur a nia. Chakai hmuh tur pakhat mah awm lo va. Chakai awm theihna tur pawn tui a awm lo va. Tichuan thlai an lo ching teuh mai a ti hian thlai chin nan hian an hmang ni ta berin a hriat a. Hei hetah pawh dania te behlawi tih te an lo ching a. Saw lamah sawn broccoli te an in kan hria. Aw, ti hian an lo chim teuh mai ni. Hei hi Chakai Farm Project kalpui dan a ni a. Aw kha kha a ni a, hei Chakai Farm hi chu kan hre theuh awm e tiraw. An en hianin hei Chakai Farm ah hian chakai an vang khawp mai. Tiang te hi a ni a, kan ram politics a thil lo thleng tawh te, heng zawng zawng te han ngaihtuah hi chuan tuna ih opposition thenkhatin a an sawi tam taka hi chu thu dik tawk lo a ni ngem aw te pawh a tih deuh thei a ni. Marawh chu thudik lo a ni e, chu ka ti chuang lo a ni aw. Entirnan tax lak chungchang te, ration man lo sang ta chungchang te pawh hi lo sorkar zel ta se tute emaw hi chuan an tih ve tho tur a nih hmel niin a lang a. A pawimawh ta lai ber zawka chu khang pawisa te kha hawi a hman nge a nih tih hi a pawimawh chu a ni ta a ni. Hei bitumen concrete te a kawngpui siam a ni ta a tha khawp mai a. Engpawh ni sela khati zawng kha tun tum video chu ni sela session awm leh hma te a nia politics boruak kha a dai hrih viau a. Hei hi Social media a ka hmuh thenkhat te a ni a, keipawhin a ka lo la hriat loh maw? Keipawhin a ka lo la hriat loh te a ni a, ngaihtuahna a ti kal thui viau a ni. In ngaihdan te, in hmuh dan te comment section ah in lo sawi leh dawn nia aw.